Polkut thlanili inrin ni kan lo thleng tareng mai tun trum chu ni danga kan ti ngai lo ang deuh hlekin India lam thu thar mang hian video bul han ran ve thungila tun haya India le Bangladesh inkara engemaw soineu newa oma ram ria boruak tangtak engemaw a thleng ani country tangin Bangladesh kha Sheikh Hasina an chuaka tuna hian sarkar thar an kalpuya an sarkar kalphung po hi adang lam chhota ni in a hriata India lam a hian Pakistan China lam hi Bangladesh rorel tu thar te hian an hoi ni in alang chawa he wang hian India nen po anin kara soineu newa chhota a ram ria Bangladesh chuan Turkey atanga an don Bayraktar TB2 drone UAV thatak mai an deploya an duty tira ram riveng turin an da a hi India chuan a hel viau maya India ram himna ti chet thei thil ni in an ngaya an lungoi lova chuwangin hemi thungrul nan hian India chuan UAV Bangladesh ram ria ron chhop ve in en thlak na man ruwa surveillance system engemaw an bun thar boka chutiang chuan India le Bangladesh hi ram ria anin ep ve mek ni in alanga hemi chungchang le akai noi mang hian video bul han tran thot mai teang Prime Minister Sheikh Hasina Bangladesh Prime Minister pai thla ka ni nuwa India le Bangladesh inkara hian boruak chetaka chawa chuan kan kaya nei chho tel ni in hriata hei hian ram then pani inkara in hriat thiam lo na ati zual chho zela Bangladesh chuan Turkey siam UAV lo zet mai Bayraktar TB2 drone chu India ram ria an ron duty tira hei Pakistan in India ram ria UAV Turkey siam an chhop nuwa Bangladesh hian an ron chhop ve ani Ethilung che thlak tak hi Indo Bangladesh in lei chin na ti chetu ani chhomeka tuna hian India le Bangladesh in lei chin na a chiat lai ber a thleng mek ni in expert te chuan an soya ram pani te inzom na po a chezual hle geopolitical expert tam tak chuan Bangladesh chu Pakistan le China thu hnuaya chho tel ni in an ngaya tiang chuan New Delhi atangin a hlatel bokani Bangladesh in India ram ria Bayraktar TB2 drone an chhop nu hian India po hian chanlet na kalpui ngala Bangladesh ram ridunga surveillance warzokin an kalpuya hei hi Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina an chhuah nu Awami League sarkar an paithlak nuwa thilkal chhozel khani Bangladesh hian Bayraktar TB2 unmanned aerial vehicle UAV anda chungchang hi report rang a oma heng drone hi Bangladesh Army 67 Brigade an ti te chuan intelligence surveillance reconnaissance en thlak na en thli thlai na le chutiang kalpuina atana an manania Bangladesh chuan he deployment ram ria India ram ria heral thuam an ron chhop na chan hi defense atana manani thu han soilain hetiang advanced drone te hi sensitive region ada an ni theina tur strategic significance to India chuan angai tha lova angai thu tak hle ani intelligence lam ho tu te chuan Bangladesh a Sheikh Hasina I hun la ya extremist ho che thei lawan siam chu tuna hian an ron thang har le meka hei wang hian India ram ri nei ber biala ke an ron pen le ta ni in an soya Kirfiak Pol le smuggling network te chuan Bangladesh a political ngetlo tak chiri tak chu mangtangka in India nor antum pha ni in an tar lang bok intelligence officer senior chuan India Today rildanin Sheikh Hasina pai thla ka ni nuwa ram ribiala India do dal tu pol an pung na sa hleya political instability politics lama din mun chiri takle India ram ribula UAV deployment lian tak te hian inzom na lian tak anei ni in an ngai nikum sanghele som ni paliya Bayraktar TB2 Bangladesh in India ram ria an ron chhop hi surveillance le light strike operation kalpui thei tu ani en thli thlai le en thlak na atana na thok theiani rualin bepui thlak turin ral thuam hlom tak mai ani boka Defense Technology of Bangladesh DTB chin chiadanin drone an order zinga som pani zinga paruk chu India ram ria an deploy tirani India chan letna Bangladesh buaina achhuaka ra hian armed force te hi high alert anom towa
India Armed Force te hi hai ala ta omin ram ria helpol ron lut tur le dan phal lawa mi pui ron tol lut tur veng hian India sipai te le BSF te chu hai ala ta omin India ram ria hian chhun zan chol lovin an duty mekani drone thar dalu po hi uluk takin an zir chiang meka Indian Armed Force te hian heron TP drone ang chi Israel atanga an lei ang te chutiang chuan helai ram biala hian duty in an fe chhuatira en thlak le en thli thlai na chutiang chuan Bangladesh malak na dolet tur hian counter drone operation India chuan akal pui ve mek thilom dan hingun takin an vil renga kan ram ri him na le chutiang nei tura malak na sang ten kalpui ni in senior defense official te chuan an soya India chuan Bangladesh din mun uluk takin a thlir renga intelligence sharing mechanism le international partner te nen tho ho na an kalpui tiang chuan Bangladesh din mun hi India chuan a thian te ne na lungrualin defense lama le intelligence lama tho ho na thatak nein khovel ram sarkar rang a partner te nen po tho ho na an neya helai Bangladesh din mun hi an thli thlai reng ti India chuan a soi Bayraktar TB2 Turkey drone chuan vor hi engang chi a hlawm nge ani heral thuam hi hlawm tak mai ania mel marama be pui thlak tur le tengte sipai motor te tiang chuan olsam taka kap che thei tu ania abik takin he drone hi Armenia le Azerbaijan in dona hian an mangna sa hle maya abik takin Azerbaijan hian an mangna sa zuala Turkey na an thlopan ni wang khan Armenia teng le sipai motor zatel heng Bayraktar te hian an kap cheto chutiang khopa hlawm chu nia Bayraktar TB2 drone hi Turkey rama defense siam ni in Bayraktar Makina Sanayi Ticaret A.Ş anti chung defense company siam chu nia medium altitude long endurance male unmanned combat aerial vehicle ang chi ania remote control emo autonomous flight operation emo atanga khal koile vil thayani Bayraktar TB2 drone hi American siam MQ-9 Reaper a inalet riat zetin azang zoka darkar khata KM zani som thum zeta chakin a thlok thaya offensive theina rang anei mel mabu sudar tur le ton dar tur hian mel malam be tur hian theina sang taka naya chu tiang tura duan chu ani reng boka smart micro munition antia ral thuam te naw ma se thokna taksi laser manga kai hroi missile na pai pon trup boka olsam takin indona muala teng le sipai motor akap chemai thin heng drone te hian KM zathum borvel thleng boruaka an lim kol thaya darkar somni pali borvel boruaka an thlok thei boka chutiang ani chuan mel maram chunga olsam takin an thlok lut thei don ti na nia radar pa ngai manga mu mai thayan ni lo le ngala hetiang theina nei Bayraktar TB2 drone hi surveillance operation le en thlak le en thli thlai na a thok thei boka melma bei tura du thu samani cheubok heng advanced military drone te hian payload capacity ral thuam kg za somnga thleng an phur thaya tin electro optical camera thafaran mai vu ania en thli thlai na atana tangkai takani boka mel maram chunga thlok lu ta camera fiamang khenga tha alak te chu sipai mun puya tanga fia fel fai takalo mu lo control vekani boka infrared camera lamhang cheu boka laser designator ania laser range finder laser mangin na target te olsam takena chui chuak theya laser pointer te po wa vekan ni sipai lam mithiam te soidanin Bayraktar TB2 drone hian kumsang hele som ni a Nargo Karabak indona kalpuina khan indona kha athlak dang lam ati thayome Azerbaijan khan sipai chakna tlem zo kan naya amai ro chu heng drone te hi Azerbaijan hian an mangmiawa Turkey nan puya wangin Azerbaijan chu TB2 Bayraktar TB2 hi an man tira chu chuan indona athlak dang lam ta ni kha Armenia le Azerbaijan indona khan Azerbaijan hi Muslim ram man niya Armenia hi zasum ko pasarivel Christian ram man ni thung mase Muslim ram kha Israel te chuan an puyatin Turkey po hian langsar takin an puya drone an man tira Bayraktar TB2 drone an man tira Israel po hian kamikaze drone thafaran mai Azerbaijan chuan man tira
chung chuan ral thuam le sipai nga zok Armenia te chu an tukdol ati thei ome Armenia havina an man Russian T-72 teng te missile te rocket te chutiang an bun te chu heng kamikaze drone le Bayraktar TB2 te hian an suwa samna sa hle ani engwangin nge hetiang Bangladesh in Bayraktar TB2 drone an deploy hi India tan an hlo omani Bayraktar TB2 drone hi sipai engpo tan chuan lo tak an ni ti hi hairwal an nilowa Bangladesh chuan India nena an ram ria heng te hi an da helai mun hi tlang ram luile ramngo zau tok omna mun ania wangin mel matam tak omna nia New Delhi tan chuan ngai tu na ti buai tu ani Indian Army te chuan heng drone te takte ma se hlo tak si te hi an ngai ven lo thei lova tuna hian India chuan a chan let na turin king thla thei turin inral rin nan kalpui mek ani Bangladesh sipai te hian heng drone te hi intelligence surveillance le reconnaissance mission atanan mang ni in an soya amai ro chu India tan chuan hei hi ngai that pui ngot chi ani lova Bangladesh hi India subcontinent a Bayraktar TB2 drone lei thei ram pani na nia Pakistan hian kumsang hela somni pathum khan Turkey atangin bech masaber lo lei towa heng te hi strategic location a dan ni India nena an boina ramri boina mun chuta chuan Pakistan po hian an chhop mek thudon danin drone an don ma hian Pakistan Air Force officer team pakhat chuan Turkey a drone mang turin training na sa takan nei loka thre turpoi mo tak chu Maldives point Turkey nena inrem na ziakin Bayraktar drone parukhi tuna hian an order mek ani India hian Pakistan Bangladesh a Bayraktar TB2 drone te hi ado dal thayangem kumsang hela somnia Azerbaijan le Armenia inkara Nagorno-Karabakh indo na chanchin kha ngai vena hloa Bayraktar TB2 drone ten helai indo na an thlak dang lama wang khan India hian helai ram ria drone TB2 drone hi angai tha ngot thei talovani amai ro chu Armenia khan Bayraktar TB2 drone kap thla thei turin anti drone system an nei lo thungani Mase Armenia anglo takin India hian sipai drone chi rang anaya chuba ka anti-drone air defense system lawm tak an nei boka hei hian aerial threats rang boru ka tanga dawdal na le beina rang local tur anti top thei dona Bayraktar TB2 drone ang chi advanced combat drone ang tepo India chuan ti top thena turin ral thuam le man ruwa anei bok India le Bangladesh in lei chin na chu tu na hian a hniam lai ber hani mek ni an soya India le Bangladesh in lei chin na thatak chu Prime Minister Sheikh Hasina hun lai kha na thlenga ma se pai thla ka ni tak nu hian India le Bangladesh in lei chin na chu a che chho ta viau mai country tangin Dhaka Nobel no moi lo choi to tu Mohammed kai hroi sarkar interim sarkar chuan ro an rel meka he Muslim pachal ro rel na hnuai hian India ai chuan Pakistan le China chu Bangladesh chuan a on tran mekani Bangladesh a hian nam claim zok te bik takin Hindu te chunga communal violence tharum thona ang chi te athleng na sa a hei hian Dhaka le New Delhi in zomna ati chle boka heng kan puanta ka wang hian India le Bangladesh hi anin kap mai don ti na lam nilovin tunma a borok thatak nei thin kha an sarkar in thlak ta ka wang hian Bangladesh chuan a hoina lam a thlak ni in na lang chawa Ewang hian India epturin Bayraktar TB2 drone te India ram ria an chopa hei hian boruak a tipun lunin boruak tang taka siam chho mekani ole heti la hian Israel lama boruak thar zela in beina rang kalpuyala niya Gaza lama te Israel le Hamas te in beina halom chho zel maya puan photo ang khan Gaza a puan in humanitarian zone Israel ina mishing tranpui ngai lo tranpui na tur le mi pui tlan khom na tura a ruwa man almawasi tui pui kama humanitarian zone chulai puan in hun then khata Israel sipai te chuan bei puyan thlaka hei hian hial ruala nilowa phat rual po nilowa amai ro chu Israel lam soidan chuan helai hmana hian hel lampang Hamas ten buan khwara ral thuam le man rodang mangin Israel beinan helai hmuna hen anin khwarani chulai hmun chu beilo theilo din hmuna anding ni in anin soyani maro chu heng hmun an be ma hian civil mi te himna tur inral rin na thuan au puya inthiar vel him tur le civil mi ten an torlo dan thayang berin ma an la ti an soi thung
kan hriat angin kum khat bor vel zet Israel helai Middle East hi a buai ta a abikin Israel le Hamas in dona thlasom pasari bor vel zet a kal chho ta a tuna hian Hamas le Israel in ka hai ni somruk chu alakal chho meka January thlatop lam hian in ka hai hi a zawdona in ka hai chung hian an ruam man ang chi tele in ka hai chunga ti hlotlin tur te hian ti hlotling manangem hi chungai tu tham takani boka achan chu Israel si pai te hi tuna hian la chuak kim lova Lebanon chimlam atangin an in thiar chuak vek tur ania an hun ma le infrastructure an siam te po an ro san tur ani tuna hian Israel si pai engemaw zat chu Israel lama an kir towa amai ro chu thanem tak Lebanon chimlama hian an la om tlat mai Israel chu an ata tol te te in zoi zoya a si pai te nu kira tum thu a soya tiang chuan ma an la a Hezbollah lam te po hian lein nu kir zo lo ni in a hriat media tam tak puan dan le Israel media then khat puan dan chuan litani lui marlama Hezbollah te hian in sonanga Israel ram ria tanga KM somthum bor vela in nu kir tur ania tuti lai chuan Hezbollah te hian an hun ma then khat chu an ro san to nge ya amero chu a zonga za chuan an lein thiar chuak kim bik lo nia soyani chuti kara chuan be pui thlangna sang sang ala om reng tho in ka hai puang ma se silai ri ala om le zo thawa Israel lampo hian Hezbollah tena an be ma saka wangin Hezbollah lam hian la nuai ve zel boka nimin pia mai po khan Beirut bulloka ral thuam da khom na mun lian tak Israel lam chuan an mu chuak le boka ni kha chung ho chu an ti che boka in ka hayan puan hnu le vo in thleng hian Israel si pai te hian Hezbollah member som pasari bor vel an that le to ni chu in ka hai chunga an malak na ni chu tiang chuan boruak hi lian tham taka al chuak le phut thei rengani heti lai hian Houthi lampo an la chol lo ni in alang ni zan lam khan drone Israel lama an tir le ni in media trend khatten an puanga nimin pia jing khan Israel lama ballistic missile an kap luta Israel van boruak kapal tlanga amai ro chu Israel air defense ten he ballistic missile hian lo kap thla a modi in khopui le a che vela warning siren ti ri ka nia leilama heng missile ke them hian in then khat adeng chenual liam engemaw zat an oma thi ero anom lovani Israel chuan multi-front war ma chon ni in media tam tak ten an puanga tin an hruai tu te ngai pon kil rang ranga tanga beiron na kil sari atanga dauron na kan ma chona ni ti in voi tam takan lo soi to ni hi adik na chen po oma Israel mel ma rang entirnan Iran noya helpol rang Hezbollah te Hamas te Iraka resistant pol Iran noya helpol rang te heti lama Yemen lama Houthi te Islamic Jihad te tiang chuan pol pasari kil rang atanga beiron le dauron na niya amai ro chu Israel chu a bok sop lova tuna hian tlom thu hriat ani lova an mel ma te tlulai le tlachelai ro khovelin an mumek thungani hi kan hriat angin Middle East tun ma tanga buaina kum hlun chuana ania khovel buaina le indona mun soidon chuan Middle East hi kan soima sak ber tur ani ome buaina in thla la zar meka engang chi in nge he buaina hi akal chho zel don chutiang kara chuan US chuan Israel tan dollar tluk la ding on riat man ral thuam leina tur arua man saka chutiang zinga chuan air to air missile ang chi leina tur te tin pound zanga chi bompo US chuan Israel hena thon na tur ruwa man na thar siam chhole ta Biden administration chuan US Congress nena Israel nena ral thuam chungchanga in remna dollar tluk la ding on riat sen na tur an ruwa man thu a hriat tira he in remna hian fighter jet le attack helicopter ten ral thuam an man turang chi te po atela tin artillery cell lai puimu angte atel bok ni in Axios News site chuan an tar langa kan news lak na ina an thu don na then khat chuan US stock omega tanga supply thei ani thuwan soi tiang ani chuan Israel hena hian a thlen vat rin ania US sipaitena an stock sa tanga pek tur ani chuan a kongpo hnai zoka mase tam zok chu kum khat emo a IRA emo po angai mai theini in media then khat ten an tar lang bok he in remna hi Biden administration ina Israel tana thilti hnung ber tur poni to mai thei hepa keisi US House le Senate Foreign Relation Committee ten an okay towa fighter jet tena boruak atanga an ka chhuwa tur ral thuam ang chi
AIM-120C amram ang chi te air-to-air missile ang te po US chuan Israel hena hian an petel dona drone in an ka chhuah turang chi ral thuam te po te latin artillery mu 155mm artillery cell ang te po tel dona Hellfire AGM-114 missile ang te po tin helicopter in an man missile AGM-114 missile Hellfire missile te po tel dona diameter bomb ang chi te JDAM ang chi kitrang rang te dam bomb man ti ang chi te le precision munition ang chi bomb ka diktak ang chi te po kha Israel hena pek turani dona tin pound zanga arit chi bomb lian tak mayang de tiang chu Israel hena hian pek tura ruam man ani bokani etila hian Russia Ukraine in dona po hi alakal chhozel maya ni hi ingtin nge he in dona hi ato pang ti chu khovel ruai tu te ngai tu na ti boi tu pakhatani Russia Ukraine in dona kha February ni somni pali sang ni somni pani atran kha niya chutiang ani chon kumthum zen zone in dona hi akal ta ti na ni hen do chung hian Russia chuan atur na sa to hle ni in Ukraine chuan a soya puan photo ang khan in dona chuan thi le hliam an puan dan te hi ai nang lo nual maya an chan that na tur le lampol chan chet na tur hian thi le hliam emo in dona report hi in dona thil thleng chan chin hi puan dan in nang lo zung thin ti kha chu hretelila amai ro chu kumthum bor vel zen zone in dona lian tham tak taka in beina missile naran mai ba ka ballistic missile le hypersonic missile thlenga apua zoi na indona lian tham taka hian mithi hi nuai telan om ti hi thil dikani Russia hian kumsang ni le somni pali khan sipai nuai li sing thuma chan ni in Ukraine chuan an soya Ukraine ko chaklambial Donetsk mun thren khata Russia en zoi in man sona grinding advance an neya wangin kumsan le somni pali khan square km sangli le za somruk pariata zau Ukraine ram an la a chu Washington think tank Institute for the Study of War tena satellite thalak le geolocate video footage manga ante dan pon Russia ram lak hi adik thokhat ni in an soi Russia sipai te hian kumsan le somni pali chung zong khan mid seas settlement pali Avdiivka Chelidov Vuledar Kurakhove te chu an la a henglai hmuni khopui lian le hun poimo tak tak an nia indo ma pon mi hring sing thum chuang omna vekan ni Russia sipai te chon Avdiivka hi thali chuang zet an huala an beya chu mi hnu chuan an la thei hrama Chelidov le Kurakhove te po thlanhi bor vel an be hnuwa an la ni etiang settlement te hi an lak ta ka wang hian Russia sipai te hian Ukraine defensive chu lian tham takin an thria pha ani chuan tuna an mason mek na po hi a hril hle Ukraine commander in chief Alexander Sirski chuan Russia sipai te hian sang ni le somni pali chung ringot khan sipai thi le hliam nuai li sing ni sang sari vel an nei ni in an chhut thu a soya Ukraine Ministry of Defense chuan ni kum chung ringot khan Russia chuan sipai nuai li sing thum za sari somkwa achan ni na puang thunga Ukraine Ministry of Defense in Anpuan, Russia sipai nuai li sing thum zasari somkwa sang nile somni pali chung ringota thi an ni chuan nikhata sipai sang khat za somriat chan zelang an niya kumtop lam khan thi zat chu an pung hle ni in Ukraine chuan an soya thlakhata sipai an chan tamber chu sang ni somni pali November le December thla khan ni in an soya chuta chuan sipai singli sanga zasari somni atanga singli sangriat zaruk somsari borvel he thlani chung hian an chan ni in Ukraine lam chuan an soi Russia chuan manpower pressure ti ziom turin North Korea atangin fighter an la luta masai Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan an zinga hmun li atanga hmun khat chu an thi to ni na soi thunga ni kha December ni somni pathuma zan lama thuwa soya Zelensky khan data masaber atanga alan dan chuan kurs biala North Korea sipai thi le hliam hi mi sang thum chuang an tling to ni in lo soi to bok ole kan han soi kwal ta waka ni zanlam khan Russia chuan Ukraine ram hun thren khata kamikaze drone eng moza tan tir lut le a chung ho chuan energy infrastructure ring moza tan be le a Ukraine chuan Russia drone somruk pasari an ron tir atanga somnga bor velan kap thlani in an soi thung chutiang chuan Russia Ukraine in beiton na hi ala thleng rengani ole kan puang seng hri lo ni phot mai se khati chin ka han ni le phot mai te se hovel thu thar in do na thu thar ber ber hria theinan he channel hi in lo ngai chang zel don nia mangtha le phot ule